Hi atlai deuh hlek tawh amara chu kan ti lui thawang video quality te pawh a chi hret dawna zo air 10.34 zo air 9.3 le JSB 10.34 kan ka panga amara chu ka aim point le ka impact point a khu dang lam dawna chu de chuan group n anom zo ka wangin kan ti chin ani voi nga den kan ka pang hi tlem oma mar chu kan kap lui zel thawang thli om lo tak tak kha chu kan chang thei si lawa khumi avar te khu in chi chan ve ai te khet ve lani video kan pause tlawanga tuna zo air 9.3 hollow point jok khan kan ti ve le chinang thli thot dan in thla kan mo koilo ni zel phot ro sa Vậy tôi nó JSB 10.34 kan ti ve liang tôi nó 10.34 tu ver con hold risk miang hay ka thami lo a group in nan chau ko hu somruk pakhat ani JSB 10.34 chu an tluk lo hle mai amera chu a khoya po khu hunting nan chon man tlak vek ani a tha em vek thli om lo se da chuan na chin khan tu lo han thli om mang lo wa zo air hollow point 93 grain khu khuai khwanin akap tha thi ni ni dang ka ka chuan ma se ngo in hi kan en mio wangin ti khwan ania amuna ka juk en chiang sinange tre pa chiang lo kang o varem lo ve để ô phải thiểm lóc mấy cần em nó an to này rem lâu em này hi cái em point khan này á in chỉ khát chút tiếng lâu nó sớm mấy in chỉ chân về po tiếng lâu hết à chọn he thì lại mi hi zo air 10.34 khan này á pakhat hi kal thang deuh ti lawa chon hei te hlawm veka ten hemi hi lo pai tai la kutjung pui chu soi lo hei kutjung chal pon a met zo anga ni hi he te pakhat a lo fly deuh hlek bo ti lawa chuan a thavia we chuan hei khat ni thumli nga hi zo air hollow point ania chuan thli kha tam deuh hlek atlam atang hian ti jong hian
aina thalawa turami hi du aina thalawa thli tam deuh hlek awangin nak tuk zinga thli om lo lain voi khat ka kap non lenga final nan chu kan encheng don ni hi JSB 10.34 ania chu thli kha tam lutuk lawa a mingin right to left chuan tlem te chuan om ve ti chaw ani that po tha e company po khovel huwa pahriat ani boka tlem chuan an tluk lo deuh ani amera chu an ting nan chuan inte chu ni hi ta pakhat khu khup lawa kujung pui chuan hei a hup zo vel chia chiang tuk a mor te te lang ani khu tlama chete langa tlama chete in chi khat le 1.2 inch ang vel ni chu hei chu half inch a siar thei tep half inch a chuan lian deuh ang ti vel tur ani tha khat fiawe khi tilai in veranda tang khen ka kap ani kan in ve ni khi fil hi ti hian ka na ka nei rem changa nuam khop mai khi mi kor rom chhawa hian mi tarza thlekin ka tara so tilama son la over khopala mi tarza somli panga a sonin in chinga bial ka da boka nuam thei khop mai